INP Mizo Channel Clear Tute Inza Inchibai Le Vek Ule Okas ni somni kan lo thleng le ta a tun tum chu Afghan lam chan chin le chumi in US politics anghong dan te China ril ru te kan thei ang to kan an update anga kan news siam ve ang hi atop thlenga min lo thlir sak le turin kan som chewani Islamic Emirate of Afghanistan IEA choding tangei maya Taliban ten du thalin Afghanistan ram an thunun felta chunia Okas ni somni tukindar riat thleng khan Kabul airport atangin mi sangsari US Army ten an hruai chuak to a ninga chungin mi sangsari an hruai chuak thei chawani chu US Army Major General Hank Taylor an soidanin Afghanistan ram chunga US sipai sanga le zanni anom meka Kabul International Airport le ache vel chu Taliban ten anti-boy theiri lo ni ina soi US State Department thupuang tu net price na soidanin midang sang rukte phur chua na tura thil tul poimo te po pe felani to a in thiar chua na chakzo ka tho ani thainan consular officer da belanni atibok President Biden chuan Taliban sarkar hi khovel ramte pongpui thei turin anzia an thlak thei tak takarin lo thu ABC News a hril American tam tak chuan Afghanistan buaina wangin Joe Biden chuan niam lama pan zel an ring ta furmaya Democrats te chuan Kamala Harris in a thlak an ringa Republican te mit tatang ve thung chuan Donald Trump tan konga in hong thungani American mipuin an President Joe Biden an fakna approval rating chu thlasari chunga a niam bertum ani meka kumkhat em po ala President Mahovin a niam zongin a chetran der to a ama ngai na lo zonga soi chuan beiseina sang talo hle ati theyang Rasmussen report sina tarlan danin Joe Biden aya Vice President Kamala Harris chunga rin na nga ngam hi voter za asomli le pathum zet an ni le to a Vice President hian engthil thama tiloma se President a chet chiat zel chuan Vice President laka beiseina asang tel don ani ber Republican House member te chuan Biden admin ta na mual phona tur an boi pui ve mek bok House Armed Services Committee a Republican te chuan Daily Caller News Foundation nena bill pakhat putlu thuayan tum thu soin chuan bill introduce tum chu Taliban ten US Army ral thuaman lak sak zat diktak Biden administration in apuan zar na tur bill ani pui tia don khop mai Grand Old Party GOP lawmaker te chuan bill hi September thla a National Defense Authorization Act NDAA anga committee siam rem huna phar antumani The Associated Press chuan Taliban ten US poisa billion chuang fele ral thuam tam tham tak Afghan sipai kuta tangin an la ni in report alo peto a he report hi adik nge ni hriat ani bok Afghan Air Force te chuan an thlo na engi mozat chu ramdanga an thlo chua pui thei rama abak zong chu Taliban ten an ro chung mai don ani ta bermaya White House National Security Advisor Jake Sullivan chuan US ral thuam tam tak Taliban kuta alut ti kan ria a Taliban te hian min pek let du kan ring lem lo ati maya Biden admin hian Taliban te laka hian US property engma khoi lo tura waw khan na apengam hlol lo ne na lang Taliban sipai te video pakhata kan mu angin US helicopter Black Hawk chu an kol ngei ne na langa kha video lang Taliban sipai te khan US silai M4 M18 assault rifles le M24 sniper te an keng bokani US yan ral thuam te hi a ui to lem lo poni ve mai thaya masi Afghanistan then omram te hian an latuar don chau ne na lang President Louis Donald Trump chuan Biden admin noya US Army in nuk dok tamai chu adem hle thua soya an chua ma khan military base te thia masak turania tuna chuan atlai to ven himna thatak a omlai khan ral thuam te hi thiar chua masak turani ati US Army mun pui turu zet mai Kandahar le Bagrama a oma
Afghanistan a tum ni lai lo om to US military base thia na ton riat nei to bok US Marine Corps Gilbert Dollar chuan tuna chuan atlai to a kanral thuam thatak tak te chu Taliban ten an kol vek to ang alo ti ve bok Biden admin hian US embassy a sipai le civilian te an chua vek nuwa US military base hi bomdar veka tum ni in an soya masi an tum aya ma in Taliban ten Kabul an run tamai sia US military base te chu Biden admin in sipai tam zo ka lak chua to wangin an thunun thei talawani bera heti lai hian China chuan Taliban te atran thu hi alo soi ve chen boka dik tak chuan Taliban hruai tu te khan China le Russia an tlo ma sa te a chumi nuwa Afghanistan hi run le ta chau an nia thuru hidden agenda engemaw hi chu an nei ngeyarin om viawani Zulai thaliam ta khan Taliban co-founder Mullah Abdul Ghani Baradar le Chinese Foreign Minister Wang Yi te chu China a an loin muwa chumi nu rei lo te nuwa Afghan sarkar chu atlom ta nga lani lelama chuan Biden admin hian China Communist sarkar tan munakian ni na ngai thei ve boka China laka tang tak angalang si hian Joe Biden hi ane pleni kan ti thei ome tun ma akan lo rin dan China laka dol zora zor tur hiala mitam tak rin dan kha adik na chen po om mai thei alanga pawin Xi Jinping hitlon lo ma se aruk takin Biden hian a holem lo ani mai thei ani nimin okas ni som pakua khan China Foreign Ministry thupuang tu Hua Chunying chuan Taliban te hi tun ma ang khan ni talo thil tum fel tak nein hoi hom takin sarkaran kalpui don ni na lang atia anin tiam angeyen mai chiate dikna chanvo von nun sakin an thu tiam an hlena be sei thu wang chuan soyani China chuan khovel ramte chu Taliban sarkar nget taka om theina na thlop turin asoma Afghanistan rama om pol rang tele Taliban inkara remna a oma sarkar pa ngai taka kal thuai theinan international community in thei top chu turin ange nani voin hi zirtop ni ania muslim tetan tongtrai ni ania Taliban te chuan an imam sakho huai tu te chu tong chuak turin an ngen ve te hiala Afghan mi te chu Taliban te hlawa ramdang pan lo turin le Taliban ten sarkar thatakan siam don ani tia mi puite fui turin an imam te an ngen te hiala ni Taliban te chuan Islamic law a that zia soya mi puiril ru min turin an sakho pui thiam te an ngen bok tuan din muna hian tharum le silai mangin Taliban hian thu nei na chel ri ma sela mi puiril ru an min theilo chuan rei takhan chakbik lo mai thei boka Islamic law ber hian dodal na atitama Afghan Vice President Amrullah Saleh po tong chuak ve ta bokin Afghanistan President dik tak kani ti na puanga President Beratlan chiat ta ka chuan President dik tak chu ani ta mai rengani an chaklai bera an sipaite an thunun hlei thei si lo kha apoi lai ber ani hi anni ho hian Taliban du lo pol rondin chawin Taliban te aya extremist in ron cheve ta sela Afghanistan hi abuai ngotang Taliban te po an hlim rei lovang ma se hi hitsu arin om viu chuang lovani an sarkar kum som ni chungin Taliban te an do ne lo khania Taliban ten ro rel na an chel to nu hi chuan a khing tha thei turan omarin om lo hle zo kani ma se politics hian ronga nei lem lova manifesto siam thiam le mi puiril ru ne thei tura thu soi thiam a piang hi an chak zel mai chu ni hi Taliban sipaite hlavin ral tlan noi tam takan ommeka hei hi Taliban hruai tu te chuan an ngai mo hle ni tun ma ang kan ni to lo Islam dan angin mai chiate zalen na pe kan ni ang ti te in thu soi thin tak ma se an thu soi hian tuna ri chuan mirin a hlo lem ri lova a theya piang chuan Afghanistan chhuah san an tumani lelama chuan Islamic law zui tu te tan chuan han huat viu tur om chuang lo boka mai chiate zui tur dan te ero Muslim mai chiate hian zom harsa anti don ti a chiang reng mai bok ole tun tuma kanan ti chhuat hei chu khati zong kha lo ni le phot mai sela
clear tu ten kan channel min hlut saka min lo clear sak thina wangin in chunga kan lo me